Oleh tun tu mat chuan in sang ni som ni palia kan youth icon star jelal Rosânga le Lalsangliana Taitea te chanchin hi tun naaya hian ka hrekhat khop maya are saphei chu tuna hianin USA alom reng nin ka hria tuna hian thlathum chuang meu mai om to nin ka hria Mizoram lama chuanin aboru ka dai khop maya achan chu azai kan thangai to lova tin YouTube lama po han sai vel kha a hlo to vak lo nin ka hria tuna hianin aboru khi adai tran ta deuh duak emmani o ti te ngai to na lo mani tuna hianin Lalsangliana po hi aboru ka hrekhat khop maya chumia chona zai do nemo chumia chona zaya a zai na video hei hiania tia anon post te hi ka mukhat to mai ni tuna hianin kholama om nge o ka hrelowa nge ni ai chola oma kan lo hrelo mai jok ka hrelowa ke hi hetiang zai thiam emomilar chanchin ngai ven lo tak mai kania tun nai hianin kan ngai ven ve dewa achan chu hei are sapo USA acham rei to lu tuka helai alarna achuai vek to mai hian ka hria nge ni alo hoa nga aboru khi aron thar tholenga alar le viau don nge chu ka hrelowa mara chu tuna hri chuan aboru chu dai tak ania USA lama nulan nal tak nen an leng kwal vel thina unau ang mai nan oma anu phei chuanin a mei chenu phei chuanin unau ang mai in a treat thin ania nge ni khami a farnu ang maya a treat a khanin engemo thil deuh alo mo ka hrelowa mara chu thiang chu omlo turangai la tuna hianin USA hianin athang rei maya thang rei chan te po anei turangai la aron hosa ho nok don nge nia nge hosa lovin aron re thei ho viau jok don chu ka hrelowa mara chu re thei ho viau lo tura chon ngai la thome are sahi mitam taknan soyangin rei adai don lo chuti khati anti vela amaro chu tuna hianin USA a omchung hianin enge a chanchin vel hi ka hrevak lova a chaltlanga ador an lu te kha an la lu arengem ka hrelova tuna hin a uten an enkol nge chu ka hrelova a urin chana hi tuna hian USA lam a hin kal velo po ka hrelova ni maro chu an boruak hi are ve khop mai ti ro chu ka soi the ni tuna hian Lalrosanga hi enge a anzel don kan hrelowa tuna chon gospel chau sato turin le pathian tan chawa in mang to turin ain petoa a gospel lo chu asa zeu don chau angkha ani to ani a boruak chu adai tran deuh der ni hian a hriat tlat maya alang tlat mai ani tuna hianin jela Rosanga hi enga ange akal zui zel don gospel lamte hi sa in album te asiam zui zel don nge ni sum don na danga hian akal zel don chu kan thremi lova maro chu tuna hian ram danga a om hria wang hian a chanchin han zo mai tur om silwa chu wang chuan hetia kan rin thu sai hi kan ti thei tok ani mai hri ani tuna hian Lalsangliana hi enge athom ni zui zel ka hrelowa aizola hei ru asur du maya furlai ania kong chia wang ten kan buaya tin thil rang wang kan buaya tuna hen milar a zai thiam le alam thiam tet tan hianin alarna chansi tun furlai chung hi chuanin an lar nei tlemin are ve deuh don ani te ro chu kan soi the ni tuna hian jelal Rosânga le Lalsangliana hian eng boruak ngan nei zel don kan hrelowa tuna hian non kal zel dona eng tin nge non khosak zui zel don kan hrelowa ni tuna hian Taitea po hi an kholama a om zui ta emmani o katia tin hei Lalsangliana po hi a boruak hi Facebook lama te chuan kan mu zewa amaro chu tuna hin YouTube lama hian kan mutawak lo ni hian alang tlat maya chu wang chuan a boruak hi adai ta duk emni nge ni mi then khat ril ruwa hian alo la lian em jok chu kan hrelowa tun nai thil thatak tak ten donga Mizoram po don sen lo ko phial mal somna a chunga atla ania hetiang takami van nei le thil pakhat awanga van nei chungchuang anni tamai hi alom puyom tak zet ani Taitea pon thil thatak tak adonga chutiang kara chuanin tuna hianin an boruak hi alian talo hle nge ni tuna hian an re chun zom ve mai jok
nghe ni album te siam an tuma an lo buai ru em jok chu kan fremia lo maya to na hian an pahnia boruak hi chu adai ve khop mai ti kha kan sei thei ani Mizoram hian in thilti na reng renga hian zai emo fiam thu emo engemo tel lo hi chuan thil hi kan ti thei meu to lova a school no pang engemo puipun ni khuwa polom sela zai a om lo hi chuan in akim lo riau thin hian a hriat ani politics thillama in mu khom pom sela zai a om lo hi chuan in a ho heng riau mai thina chuwang chuan zai hi an poimo a zai thiam te hi an hlutak zet ani ti kha kan seidu ani hetianga zai thiam te choi lar na chang le choi vul na chang kan hrezel mai hi alomam ema to na hian je lal ro sang apo hi aran honga helama engtin nge ron khosak zui zon nge tu na hianin USA hianin hlen atum nge mani o ti te karil ru ka ngai tu na lo mai ni chumo amar chu hlen lo tur angai la to na hian thathum chuang meu thali don athang to nin ka hria a boruak po aizol lama chuan a re tran khop maya Mizoram hun thang thang chuan nge a boruak chu ka hret chi alwa ma ro chu YouTube lama an ming le an mel kan mu lo viau hi chuanin an boruak hi are tran deuh thin alo ni tlang puyani to na hen Lalsangliana poi tu khoya nge om ka hrelawa mun dang deya ram dang deya ajin nge ria nge tu na hian an kholama om hri ka hrelawa nge aizola alo om renga ke ni hian kan lo mulawa kan lo hrelo mai jok ti chu ka hrelawa ni to na hian engtin nge hemi te pahni hi an om tak zel eng boruak ngen nei tak zel engtin ngen om zel don kan hre hau lova ron chelian chho zel se he zoram khovela hian ron lar chho zel sela an zai thiam na te mang hian mi puite min oi zel selati hi atu om tak zetin ka hria amara chu tuna hian an boruak hi are taduk mai sia a kho har thak ang reng khop mai ti kha kan saidu ani Lalsangliana po hi ngai om khop mai hai khoilama nge a khosaka engtin nge om chhotak zel ala zai zel nge nia nge zai hi cholsan atum ve ta deuh ti te ka ngai to na lo mai maya chan chu a boruak hi are tak ma wang hianin are ta mai sia hemia wang hian zai hi cholsan atum ta mani o ti te ka ngai to na lo mani chu are sapo a USA tangin ron ho fat sela katia USA hianin om rei to lutuka hetiang chuanin Mizorama aboruak hi adai mayang adai hlen mayang ti hi a hlo oma chuwang chuan helaya Mizorama kan huchaka kan la thlak hel lai hian ron ho thuai se ti hi kadu puya kadu sak tak zet ani an pan hi hianin engtin ngen om zel hrelo maila kal zel se an zai thiam na te mang hian min puite hi min oi zel se ti hi kadu tak zeta lar chho zel sela sumpo lalut ul selati hi kadu sak na sang ber kan hlana to na hian pathian om puina po an chan zel ka be sei tak zet ani ole khang ka ngai dan le du dan kan sei zong te milong ai thak saka min lo pompui tu te le min pompui lem lo ba lo like ka lo subscribe tu te in zawai chunga lom thu ka soya khongai taka ka channel te hi min lo en sak ve thin turin in zawain ka som du tak zet sewani ni man no mang thavek ule